Sam som sari pakhat tar tong traina olal pa nangma chuan karin na ka ngathina engtika ma mual phovin mi omtir su angche I felna awanga mi chan himin mi chan chuakla kalama hian ibeng rondo in mi chan damangche katan omna lungpui ka kalfo theina tur lo ni angche nangin mi chandam turin thu ipe a kalungpui le ka kulpui ini si a o ka pathian mi suak sual ku ta mi chan chuak angche mi fel lo le nun chetap ku ta chu olal pa pathian nang chu ka be se chu ini si a kanau pante ta karina chu ini kanu pumatang rengin nangma kain ka thin kanu ri la ta mi la chuak tu ini a nangma ani ka fakfo don cheni mi tam tak ngayin thilmak ang ka ni a nima sela nang chu ka inhum him nang het takini ka hi ifakna in na khatanga nilengin nangma choi moina in na khat bokang ka tar hunin mi pai thasula ka tha athum hunin mi kalsan su angche mi do tu te chuan ka chungchang thu an soi si a kan nun na chang tu te an in ron boka pathian in a kalsan ta ula man ro u chan him tu reng an om si lo ti in o pathian mi hlat lul su la o ka pathian mi tran pui turin man mo angche kan nun na do tu te chu mual pho le bo ranin om sela ka chiat na tur zong tu te chu soi chiat na le za na a khu in om ro se nima sela ke zong in ka be sei fo wanga kala fak zual de wangche ka hian ni fel na thu a shilanga nilengin I chandam na thu a shil bokang atam chin ka hre si lo lalpa pathian thil ti ro pui tak te nen kalo kala I felna nangma felna thu chau ka sayang o pathian kanau pante ta nangin mi zirtira tun thlengin I thil makti te chu ka hria tir thin ani o pathian katara kalutwa khun po in mi kalsan su angche I chakna hi thang thar le te hne na le I thil ti theina hi lo la om tur piang te hne na ka hria tir ma lo zong o pathian I felna po asang em ani o pathian nang thil ro pui tak te ti tu nang ma ang hi tunge om nang mang an na tam tak le na sa tak mi hmu tir tu chuan mi tinung le anga le thuk takata mi hruai chuak le ang nangin ka ro pui na mi ti pun sakla lo hoi le in mi thmua nang che per khwangin ka fak bokang che o ka pathian I thu tak nge chu ka fakang o nang Israel ho mi thiang hlim ching tang ne nangma fakin ka zayang nangma faka ka zai hunin ka mu hi a hlim em anga kanun na itlan po hi a hlim em ang kalei po hian ni lengin ni fel na thu asayang ka chhia na tur zong tu te chu an mual phovin an zak ta si a sam som sari pani lalta na dilna o pathian I ro rel na te chu lal pela I fel na chu lal fa pa pe angche I mi te chu fel na in ro a rel sakanga I mi re thei te chu ro rel na felin ro a rel sakang tlang lian le tlang te hian fel na in mi te hne na thamwa na an ron thlenang ani chuan mi zinga re thei te chu ro a rel sakanga pachefa te chu a chandamanga nge chhia tu ero chu ati somang ni khi a om chung chuan an hla wangche tho om chung zong po in chuan om chung zong chuan ani chu hlo bet ro chunga ro angin atla anga le chom tu ro tui ang mai in adam lai chuan mi fel te chu an dwa hlua anga thamwan na sa tak chu adwa hlua bokang tha om lo ma lo chuan ani chuan tuifin ria ta tanga tuifin ria dang thleng po in thu anei bokang lui puye tanga kol kil thleng po in thalera om te chu ama an ku nanga ama do tu te po chuan vai vut an lia kang tarsis ram le thiar kara lalten loman an ron kenganga siba ram lalten thil pek te an ron hlanang ani lal zong chu ama an bok khupanga namtin rengin arong an bolang pachia in a avin ani chuan a chan himanga mire thei chanpui tu nei lo po chu a chan himang mire thei le pachia te chu a khonga yanga pachia te nun na chu a chandamang
an nun na chu hne chhia na le nun ron na lakata atlananga an thi sen chu ani ngai chuan hlutak ani don si a tin an nunganga seba ram rang ka chak chu ama pe ka ni anga mi ten ani chu an tong trai sak fowanga ni lengin mal an som sakang leya tlang chunga te hian bu tam tak a omanga a vui chu Lebanon angin a hing suaw suawanga khwa mi te chu leilo bet angin an dua hlua ang a ming chu kum khwa in a dai lovanga a ming chu ni a om chung zong chuan dai lovin a om zelang mi te chu ama a chuan mal somin an omanga nam tin rengin ama chu ni hlo an ti ang lalpa pathian Israel ho pathian chu fakin omro se ama chau hian thilmak ati thin a ming ro pui tak hi kum khwa in fakin ombok sela leipum pui po hi aro pui na a ti kha in omro se amen amen Jesaya fapa Davida tong trai na te chu atop ta Samsom sari pathum pathian dikzia pathian chu Israel ho chunga alo thangei mai thinlunga thiang hlim te chunga chuan nima sela kei zongin karap pel thela ka ke pen te hi atlew lek lek ani misuak swal te van nei zia ka hmu hian mi wang thuang te chu ko ot si a an thi lai chuan tuarna reng an nei lova an chakna chu a het zok ma si a midang anga she omin an om lova midang anga soi sakin an om heklo chu wangin chapo na chuan khai diat angin an hong avela nun ron na chuan silfen angin atuama thawa wangin an mitaponga thinlunga du thu sam aya na sa an neya an nui sana swal takin he chhia na thu an soya chapo takin an tong thina an ka chu wana te khia nan da a an lei chuan leilung hi afang tlang thina chu wangin ami te chu ta chuan an tir le a novatui kha chu an mani in fai kelin a oma pathianin engtin nge a hria tang chungnung beran a hre chuak angem ni an ti a ente heng ho hi misuak swal te an ni hi nuam sataka om fovin an hausa deuh thin a thlon mai in ani ka thinlung hi ka ti faya ka kut te hi soisel bo na a ka sil ni lengin soi sakin ka oma tuk tin zil havin ka om si a chu tiang chuan ka soyang lo ti ta ila ngai te ifa te ho chuan chunga vervek taka ti ka lo ni ang chu ka hriat theina tur zia ka ngai to in ka ta na har lut tu ka ni pathian hun thiang hlima ka lu a an top na tur chu ka ngai to ma chuan an ni chu mun nal taka te ida nge ya chiat na te I pai thachina engti ziange mit khapkar chawa an chaw tak ni o thil rap thak tak ti a ti boral da in an om ta ni hi mi in men hnu a mumang an ngai nep angin olalpa I har hunin an mani lempo chu I ngai nepang ka thinlung hi alung nga ya ka ril ru a po chun angin ka om si a mi mol le engma shelo ka ni a ilaka chuan sa ang mai ka ni hial thin kha nima sela inhe na ka om fowa ka kut ding lam hi ilo chel thina nangin irem ruat na in mi hruayanga chu mi hnuwa chuan ro puina khian mi lomang wana khian nang lo chu tunge ka nei leya po hian nang lo chu ka du tu dang ma an om lo ka ti sa le ka thinlung hi a chawta a nima sela pathian chu kum khwa a ka thinlung chakna tur le ka chanvo tur ani ngai te nangma hlata omte chu an boral don si a uire san tu apiang che chu iti boral ta a keyata ne ro zong pathian hnai hi a tha ani lalpa pathian chu ka in hum him na a ka hmanga in ha tho zong thu chu ka hril theina samsom sari pali nam chan tur dilna o pathian enga tinge pungkhwa ata min thak le enga tinge iran tlatna hmuna beramte chunga hiani thin ura phuk le imi te in khom ho ma sanga ilei nam irawatan itlan kha hrengang che I om thin na zai on tlang nen chelet der to chu han fangte do tu ten mun thiang hima chuan thil sual tin reng an ti tak hi
nang ma do tu te chu imi te in khom ho zinga an ho ho dur dura an chin chhia na te chu chin chhia na turin an tar ta a mi ngobing thing hrei puya tin te angin an lang tuna chuan a thil ker moi zong zong chu hrei te le tu bo te in an ti chhehloma I mun thiang him chu an hala I ming om na chu ti tu sopin an ti bor banga an ril ruwa chuan I ti chhevek hlomang u an ti a herama pathian in khom na in zong zong hi an hal che zota kan chin chhia na te chu kan hu talova zol nei reng reng an om talova a rei tur chin hria reng reng kan zinga an om heklo o pathian do tu chuan eng chen nge a soi chhiat don che mel ma chuan I hming hi kum khwa in a soi che don em ni enga tinge ikut ding lam kha ilak tak le phor chuak le la ani ho chu ti bo ral ro nima sela pathian chu ma sang chena kalalani leilai taka chan dam na siam thin tu chu nang chuan I chakna in tuifin riat kha I ti thena nang chuan tuya dragon ho lu te chu I ti ke a nang chuan levia than lu te chu I ti ke soma ani chu thale rami om te hena chuan cho ata ni pe a nang chuan tui hna le tui lian chu I sa huka nang chuan lui lian tak tak te I ti kanga chhun hi ita ani a zan po ita ani nangin en tu le ni khi buat saya nangin leilung ram ri zong zong chu I kham veka nangin ni pui le thasik hi isiama olalpa hei hi sherengang che do tu chuan a soi chhiat chia nam a tak chuan I hming an soi chhiat kha o I thu ro nun nei hi ram sakol hne na chuan pelul su la I mi re thei te nun nei hi kum khwa chuan thei hil su ang che thu thung kha ron pui sa ang che leimun thim lai te chu nun ron na om na in a khat ta si a o ne chhia na tuar te chu mol phovin kir su sela re thei le pachhia te chuan I hming fak ro se o pathian thola nangma thu chu in soi chopla mi a chuan ni le nga a soi chhiat na che chu hrerengang che nangma do tu te thom chu thei hil su ang che lang bei tu te samur mur chu a chho fo thina ni sam somsari panga rorel tu pathian o pathian lom thu kan shila che I ming a hnai si a mi ten I thil makti thu te chu an shil thin a hun karwa ta chuan dik takin ro ka relang leile achunga om zong zong te chu an tuiral zota kein a ban te chu ka phun ani mi wang thuang te hne na chuan wang thuang takin om su ka ti a mi suak sual te hne na in ki ti sang su ka ti boka in ki chu chung lama ti sang su ring khong chungin tong su ti sa na chu chhaklamata ani lova thanglamata ani heklo chimlamata la ani heklo pathian chu ro rel tu ani zok ani chuan pakhat ati tloma pakhat ati sang thin lalpa kuta chuan no a om si a wain chu a phula thil dang ne na cho polin a khata chutami chu a bun chhuaka mathei lovin anoi te nen lam leya misuak swa zong zong te chuan an in fai ke lang nima sela ke chuan kum khwa in ka hriat tiranga zakopa pathian fakin ka zayang misuak swal te ki zong zong po ka tan sakanga mi fel te ki ero chu ti sanin a omang sam somsari paruk le tu pathian juda ho zinga chuan pathian chu hriatin a oma Israel ho zinga chuan a hming chu a ro puyani salema chuan a bok te chu a oma tin ama omna chu zai ona a oma chuta chuan thalte chu ati chhia a phote khandai te indo na tinen nang chu I ro puin ivana sa em ra lak sum da khom na tlanga chuan pasal tha te chu rokin an oma an mu hil chu an mu hil hlem ta a mi chak te po tu ma in an kut an lek thei talo o zakopa pathian izil hauna awangin tolai lir le sakor po muthil tir derin an om ve ve a nang ma nge chu ti turini a I thin urto phot chuan tu nge imit muwa ding theyang le I ro rel thu chu wana tangin ni hriat tira lei hian a hlawa
angoi ta a leyami thu hnuai rol zong zong te chandam tura pathian chu ro rel tura a tho lai khan mihring thin ur chuan a ti ro pui zual che a I thin urin a mai te chuan I in hrengang thu tiam ula lalpa in pathian laka hlen ro u avelami zong zong chuan tri tura chu lo man ti ron sin sak ro se ani chuan ro rel tu te huai na chu asat bunganga ani chu leya lal te tan chuan a hlau omani sam som sari pasari mang an laya muan om ka o in pathian chu ka awanga ka o in pathian ngei chu ka awanga ani chuan kalama beng alo chi ang kamang anni chuan lalpa ka zonga ka kuthi zana po la thalovin ka phar renga ka nun na hian thamuan a du lo pathian ka hrenga ka boy thin ka ngai tu a ka tharau hi a chaw thin ka mit te hi I chel ming reng thina tong thei lo khopin kamang ang thin ma sang ni te ka ngai tu a man lai kum te chu zana ka ngai tu neu neva ka don vela ka in zot thina ka tharau po in thanem ngai takin azonga lalpa chuan kum khwa in a thau thadon em ni o engtika ma alom don to lovem ni o angil nei na chu abo len kum khwa don em ni o athu tiam chu chuan zong zong thingin abo don em ni o pathian chuan khongaya thei hilem ni o alei nat na te chu thin urin akharta em ni o in chu ka chaklo na awanga ni nima sela chung nung bera kut ding lam kum te kha ka hrenga nge lalpa thil ti thu te kha ka soyanga ma sanga I thil makti te kha ka hrenga nge in ha tho zong zong kha ka ngai tu abokanga I thil ti te po kha ka chu tange ka ti a o pathian I kong chu mun thiang hlima a oma kan pathian ang hi pathian ro pui tunge om nang chu thil makti thin tu pathian chu ini a mitin zinga chuan I chakzia I hria tir thin ibanin imi te I chan chuaka zakopale josepha fa te chu o pathian tuite chuan an hmu chia tuite chuan an hmu chia an hlawa tui thuk tak te chu an khur boka chhum te khian tui an leibua a van te khian o an chua a I thal te po a phe zok zoka I khopui ri thom chu thonga leivira a oma kol phe te chuan khovel hi a en zok zoka lei hi khurin a hing dur dura I kong chu tuifin riata a oma I kalkong te chu tui zau taka a oma I hniak te po hmu thei ani lo mosia le arona kutin imi te chu beram rual angin I hruai thin sam som sari pariat pathian le ami te o kami te u ka dan thua hian beng lo chi ula kaka a thua te hian in beng rondo ro u te khin thu in kaka ka anganga ma sanga thuril soite kha ka soi chua kang chung chu kan bengin kan hria a kan ril ru in kan hre min tha tu te po in min hril kha chung chu an fa te laka kan jep lawanga thang thar lo la om tur hne na lalpa fakna thu le a chak zia le a thil mak tak ti zia te chu kan hril zo kang Jacob ho zinga thu hria tir a ti heta Israel ho zinga dana ruata chung chu kan tha tu te hne na thu pekin a pe a anni chuan chung thu chu an fa te hne na an hria tir turin thang thar lo la om tur naupang lo la piang tur te chuan an hria thei nan chung te chu an tho a an fa te an la hril chhawn zel na turin an be se na chu pathiana an nga theya pathian thil ti te chu an thei hnil lova a thu pek te chu an zom zok nan an tha tu te anga chhuan lu lul le helmang chhuan thin lung siam diklo pathian lakaril rurin om lo pu a an om lo nan Efrem tha te chu ral thuama in thuama thalngul kengin in be ni a chuan an tlan chhia a pathian thu thung chu an zom lova adan an zom lo boka a thil ti te chu an thei hila a thil mak ti a hmu tir te nen khan an tha tu te mit hua thil mak tak te a ti thin ai gupta rama zo an phula chuan tuifin ria chu a ti then phoka anni chu a kal kai tira tuite chu englo da khom thur angin adin tir lua a
chhuna chuan chhumin a hruaya zan khua in mei angin a hruai bawk thina thalerah chuan lungpui te a ti phela tui thuk takata ang mai in niang hnara in tur a pe a lungpui atang chuan lui te a ti chhuaka tui te chu luipui te angin a luan thlak tira chuti chungpo in a chungah thil an la ti sual ta chewa thalerah chuan chung nung bera laka an hela an chak na ti re na eitur dilin an thinlungin pathian an fia ani pathian an soi hnoma thalerah hian pathianin dawhkan a buat sai thei emmo chu ngai te lungpui chu a vua a tuite kha a lo khawh chhuakin luite chu a kuang a liam dul dul tataka chopo a pe thei ngal emo chu ami te tan hian sa a buat sai angemo chu an ti a chuti chuan lalpa chuan a lo hria a thin a rim ta a Jacob ho chunga mei a lo al chhuaka Israel ho chunga thin urna a lo chhota a pathian an rin lova a chandam na po an rin lo awangin nima sila chunglam van dum te khi thu a pe a van kong khar te khi a hon saka an eyatan manna kha an chunga azuk sur tira van bu chu a pe ani mi hring ten mi chak te chang chu an eya puarna khopin cho ron pe a kho chak khi chu wana a thle tira a thil ti theina in chim khi chu a hruaya sa chu vai vut zat la in an chunga a sur tira savat hanei chu tuifin ria ta cha vai vut zat la in an ria mun la ya atlak tira an omna buk kyang vela te chuan an eya an puar hle a an chak chu a peta ani an chak ala re lova an cho chu an ka a alo oma chu milai tak chuan pathian thin urna chu an chunga a chowa an minal nal then khat a thata Israel tlangwal te chu a vothu hloma chuti chungpo in thil an la ti sual ta chewa a thil makti te chu an rim chuang lo chu wangin an dam chung ni te chu engma lo ang mai in ati ral saka an dam chung kum te chu hlauna in ati ral sak boka an mani a tha apiangin ama chu an zong thina an kir le a zing taka pathian an zong thina pathian chu an lungpui ani ti le pathian chung nung bera chu an tlantu ani ti an hre chuak thin nima sela ama chu an ka in an fakdera an lein an hena do thu an soi thin an thinlung chu alaka adik si lova an thinlunga chuan an rin om heklo nima sela ani chu leinat na a akha awangin an kholo na chu angai dama anni chu atibo ral lo ani voi tam tak a thin urna chu ala kira a thin rim na chu a za in a chok tho du thin lo ti sa chau an ni ti a hrerenga khi let le lo tura tle liam thin ang hi thalera khan a chunga an va hel zingin ramrova khan ama chu an va tilungai zing em hoi kir le in pathian an fia Israel ho mi thiang hlima chu an ti vui vai thin a ku chu an hrengreng lova do tu laka a chan himni chu an hrengreng thin heklo ai gupta rama a chin chhiana te a da a zo an phula a thil makte a da boka an luipui te le an luite te chu thisena a chantira ti chuan an in thei talova an zinga tho tam takatira chung chuan an mani a eizowa chung u te a tir boka chung chuan an mani a ti boral ta a an thil to te po chu pangang a pe a an thorim ra chu khaw khwap a pe boka an grep hrui te chu realin a ti thi a an thei pui kung te po chu vurin a ti thi boka an ran te po chu real a pe a an ran rual te chu trek satak a pe boka a thin urna satak chu an chunga a thaka thin rim na te lung ni lo em na te mang an na te thil thalo tak thlen tu tir ko pol te chu a thin urna atan chuan kong a siam saka an nun na chu thina laka a hum lova an nun chu hri a peta zoka ai gupta rama fatir om zong zong ati hluma hama puan in te a an chakna ra ma saber te chu nima sela ama mi te chu biram angin a hruai chhuaka ran rual angin thalera kha na hruaya
him takin a hruaya chuti chuan engma an hlau lova nima sela tuifin riat chuan an hmel ma te chu a khu zota a tin a hmun thiang hlim ram ri chu a hruai thlenga he tlang a kut ding lama a leia hi nam tin chu an hma a hnut chhuaka an ni chu hruia te in ro chan a ta na sema an puan ina te chuan Israel nam te chu a om tir ta a nima sela pathian chung nung bera chu an fia a achunga an hela athu sha tir te chu an zom si lova hoi kirin an tha tu te angin vervek takin an ti ta zoka thalngul rin omlo angin an kal koya an hun sang te in ama chu an ti thin ur ta si a an miliam siam te in an thik tir boka pathian in chu chu alo sha tin a thinarima Israel ho chu aten te em a chuti chuan silo biak buk mihring zinga apuan in da chu akal sana achakna chu sala aman tira aro puina chu do tu kuta aman tir ta boka ami te chu khandai hne a pe a aro chan chunga chuan a thinarim ta a mein an tlangwal te chu a kangrala an nula te chuan in nei na hla reng reng an nei talo an pui thiam te chu khandaya ti tukin an oma an mei thai te chu tra reng reng an traplo chuti lai chuan lalpa chu mi an muhil an har angin a har ta a mi chak wain wanga aw ang hian ama do tu te chu a vokira kum kho ming chiat na a hlo tir ta a chu lo po chu Josepha pan in chu a du lova Ephraim nam chu a thang lo boka Judah nam chu a thang ta zoka a hmangai zai on tlang chu a in thiang lim chu van sang te ang khian a sa a kum khwa ta na ati nge leilung ang hian a chia lo Davida chu a thanga Biram huanga ta te chu ala chhuaka Biram no hruai te zui tu atangin a hruai chhuaka ami te Jacob ho le aro chan Israel ho chom turin chuti chuan ani chuan a thinlung thatna ang zelin anni ho chu a choma a phut thiam na in a hruai ta a sam som sari pakwa nampum chan tura dilna o pathian nam tin i ro chana hian an luta ibyak in thiang hlim hi an tibol hloa Jerusalem hi lungchim khoma a siam ta thwa a i chia hlo te ruang chu chungleng sawa te cho a an pe a i mi thiang hlim te sa chu ram sa te an pe a an thi sen chu Jerusalem vela hian tui angin an leibo a an mani phum tu tur la tu ma an om si lo kan vela mi te soi chha tin kan lo oma kan dep vela mi te mu sit le hnui sanin kan lo om ta olal pa i thin ur kum khwa do nem ni i thik na chu mei angin a al do nem ni nang ma shelo nam tin chunga hian i thin ur chu leibo ang che i ming lam lo ram chunga te po Jacob ho chu an eizova an om na chu an tiram ta si a min tha tu te kholo na te kha kan laka chuan hrengreng su ang che i leinat na te chuan min huak thwai ro se na sataka ti hnia min kan om ta si a o min chandam tu pathian i ming ro puina min tran puila i minga wangin min chan himla kan sual te hi teng fa yang che enga tinge nam tinin khoya nge an pathian khale an ti ni i chia hlo te thisen chuak phubalak na chu kan mit muwa nam tin zinga hian hriat ni ro se mitang room chu i ma thleng ro se i thil ti theina na sata wangin thi tura ruat te chu hum himla olal pa nangma an soi chiat na chekha kan vela mi te hi an ang chunga ale sari in rul le ang che chuti chuan keini imi te iran tlat na hmuna Biram te hian kum khwa in lom thu kan hrilang chia chuan zong zong thlengin nangma fakna chu kan hriat tir zelang sam somriat nam tun din le na na dilna o Israel ho veng tu Biram pol anga Joseph ho hruai tu benglo chi ang che nang che rup te chunga thu a chu lo eng chua kang che Ephraim ho le Benjamin ho le Manasseh ho mit mu a chuan I chakna kha chok thola
min chandam turin lo kalang che o pathian min hoi kirtir le la I hmel kha ti eng ang che ti chuan chandamin kan om don nia olal pa sipai ho te pathian eng chen nge imi te tong trai na chunga hian I thing ur don le an ni chu mitui changin I chawma mitui hi in turin te na lian takin I pe thin nangin kan velami te tan in hnial na min siam thina min do tu te chu an nui tlang thin o sipai ho te pathian min hoi kirtir le la I hmel kha ti eng ang che ti chuan chandamin kan om don nia ai gupta ramata grep hrui ron la a nam tin chu in hnot chhuaka I phunta a amma I ti fai zela thuk takin zung akaya ram chu a o ta veka tlang te chu a hlima tuamin a om hloma a peng te chu pathian si dar thing te ang mai ani a tang te chu tuifin riat thlengin a zam chhuah tira a chor no te chu lui pui thlengin enga tinge apal te chu I ti chiat ni konga kalapiangin an po thak tak hi ram hnuaya sanghal chuan a ti chia a ram sa te po in an tlan thin o sipai ho te pathian khongai takin hoi kir le ang che wana tang khian ron en chukla he grep free hi en la ron kanang che akung ikut ding lamin a phun le apeng itana iti khaunen hian meya akang ta ki in a om ta I mela zil hawna awangin an boral thin ikut kha iding lamami chunga omro se mihring fapa itana iti chaka chunga hian chuti chuan kan kirsan lawang che min ti harla ti chuan I hming kan lam don nia olal pa sipai ho te pathian min hoi kirtir le la I hmel kha ti eng ang che